Story FB YouTube channel ngai thatu zong te chibai vek ole story tharnen kalo lang le ta a indu ain karon lang kha thina ni ti po ka sha in sha thiamna karon dila du ang vekina thei lo china du angin chhar sak thei lo tlat maia chu vangin min lo she thiam ola ka story te min lo ngai thlak sak zel turin in khongai na karon dila like le comment lama te thei top min lo cha pui le turin in jan pui na karon ngen mol ani chuan hei shipuin min chim vel meka he shipui laka hian nangni chu lohim sham ola pathianin veng himmul che uro se ti in tan kalo tongtra ye kan story char thur hi angai nom don em a chu wangin chapter khat ma mai me lovin min lo ngai thla sak zel don nia kan char chung aro kholna lova he story kan char zel theinan po min lo tongtrai pui thin don ania char chanang the depressed guy ziak tu Remruat Feli chapter 1 nu ka kalania ole lo hova tumla pen koi suang che in khom jana ni hi okay ti le tlan chwa ka ruala ka ming chu Jessica le rat pui ni in tuna hian kum som ni pangana ka mang ve me kani Mizo hmeichhe chuan awan tlang chu ani ve ang ka chan zong hi chu ka mai hi abya keng rewa chuan ngo lampang kani bok misai dam takle mido thei ve tak kani a ama ero chu ka du lo na chuan ti rui thei mia lo kani ve thung tuna hian civil hospital a nurse na ka thok ve mek bok kanu le pa te hi Christian chatak tongtrai le in khom ngai pui mo mi tak ani a ke pu in chu chom nungin ka thei topin ka ti ve thin unau pian pui ka nei lo awangin min dwat le bok kan chung kwa hi hausak kan ni lawa mahse khosak har sa kan ni lo ivalo thleng har ve zodinin min lo ti ngal atong te hi adam lo ve sia har vakem ni midang nen kan in angreng lo em ni ti pa in ka sana ka bi zewa nang I thlen na rei to em ni reiwak chuang na ang ka thleng ve deuh chau nui ho khok pa chuan ron ti a taka jesi kar le tang khian kan nai don kai lo thei ni le pe ka nge thu tak dewin aron sui ve nge ya anui za thlak zok thu tak de ba thu soi hian enge ka thei min bi kherang takin ka hu phure ka thona la rei si lawa a haulu tuk kan duty dun don lom anam don rap henu han thoven zia hi chu Jesse thil ka ti fel loka enge so lai no pangso tap chara chuan enge ni vakang va thlem ro kha I man zo kha vakal ro I na chu ka lo ti mayang henu hi chu no panga ti thiam lo lu tuk hi ka khongai zok ni le pi ber I thu bere mit kan ak chunga ka ti chuan atum le bar to ha thlak hian boite dingi cha a khoya nge anu le apa ten oma apa omna ka shilawa anu chu apa in wana a atia kalve kadila aphal lawa chap hlep chung hian aron ti a ani tu nen nge hetain lo kala apa nen kan lo kala mahse apa khan mo ta hian min long hak ro atia mahse a rei lu tuka chuan anu ang deuh kha ka hmuh a ka kalve a mahse anu lo ni lawa chapreng chung chuan aron ti a apa chu zungang o I du em ai du lo anu bula ka kaldu boite anu chu apa inwana a to ti kha ai ka kalve du lom boite kalve thei ri lawalom tinge ka kal thei lo anu bula ka du lom boite anu chuan I hmuh lo la hian lo veng reng chi alom I tra chuan alung oi lo ngotang bang to ro le a u anu chu tinge ka hmuh thei lo I hmuh thei alom engtin anu bula min shwai don ami be sei nei setin min mela ai shwai don lawe anu omna a chuan kan lakal ve thei lawalom mahse anu bula ka kal du lom anu chumo si.A achang to a chuan alo enren thin se lom ani mo phur hmel tak hian ron ti a te reng anu chu ishil du te ishil thei to anga avan nuam don ti pa in ka nui saka a u ani anu bula engtika nge kan kalang lian dewini huna cho tam tok e yanga ilian watanga chuan anu bula kan kal donya o mahse tra to mya lo tur ole chuan
min promise ro anu ngai wanga cha to me lo tur o tam tap chuan ka ti a ole ti pa ina bungut ngut rewa akiu tak zet hetiang anga no pang hmel thelu tuk hi anu ina kalsan ania pathian po kadem lek lek mahse ke sui thei ani hek lawa pathian chuan kan ta na thatur bakin ro arel ngai lo ti ka sia kan hnung lama tang chuan hana boite tingai lo kal bo da ya ka zong na selu tuk che lom mang an hmel fe hian a ron ti a ilo boy puya ka lom lu tuk ti in lom thu min ron shil mol mol boka apa anu chu arsia chang to ti a u hian chuan min lo en rang thina ti a chuan mo apa nakina lian deuh ka ni huna anu bula ka kalve thei do na ti boka nui ver ver chung chuan ati a apa chuan ami tui shu chok pa chuan boite a u chuan a soidik che ani chu mahse ilen vat vat angai do na nia ti in anu lui saka afanu a endana chuan a hmanga ngoi ngoi ani ti a hriat ka kala hun to tlat mai kan in hmule don nia hana bai ti in ka kalsana bai ti pa ina ron bana ron vai ve lau lawa adu om tak zet Jessica POV vo in chu kanu birthday gift tur min lei puila zo dini mel ron chung chuan ka ti a ani la chuan mun dang dai alo mela ka biak po a shi chang le to lo reng reng hey zodin ka soi sha em min la chang thei chuang lo eng em nge a en bik le zodin pui a phu chiang lu tu kanui vak vak ringot enge a kha ka thil a soi zo man lo abula local mi pakhat local chu mitlek lawin a ena a ang phau boxi ha ha tukulol ka chak zia hi zodin ka thu soi tal hingai vin vela a o inei lo soya iwa han maktak kanu birthday gift tur min lei pui ro ka ti che okay kan kal donia ente jesi khapa khamo amak ka ti top engwang chuan mel thai ti em wang khan mo nui ru ru pa chuan ka ti a ni deuh thawa mahse chu ai ma chuan Dr. Samuel a private room a hian alut zia a thian ni hmel angpon ka shelo makti hmel deuh chuan a ron soya o anin kom ve thin po ani theya ol samje chuan ka han ti a om ang lo dewa lom in kom thin tura tan chuan anin upat hlei lutuk ani enge irin a local chana ka she thiam lo na nia anin chunga niang ati ta ringota shimshimin a chanchin iwa bal pui ve tunge ni reng renga alanda na kha chuan anel om vak mel lo bo hmel fe chuan ka han ti a ui Jessica la rat pui em kho vela hian nge mo i chen bik thin le in khom ringot kha ani lo nui vak vak chung chuan a ron ti a tak tak ka shilo lom soi ve mai la Mizoram mai ni lo India rama sumdong mi hausa fa padwat swala ni kha India a po alar pol ngat mole iwa han a tak tiang tak ngel pu han shat lo ani chu ka lo sheme lo ka bai pui lo lam tak lo ni bok nen lungai su ila a chil ve nge yang hospital nurse zong hen an du ve ka lom ma se tu ma hian amit an la lo nge ngai zonga nei an soi po ka shengai lo ati zom zata ani an chung ko chanchin I shevek em ni shevek chu ka ti thei lawanga ma se atlang pui chu ka shat ka ring ka chui ve na sa lom noi hok hok pa chuan a ron ti a zirsang zela POV kapma aners pahni lo ti ti mial ka hmuh chuan ngoi rangin ka en vungvunga an hmela chuan lungkham le lungai na nei ve hmel po an pulo pakhat jok son kamit ala nga hle maia a chan chu khanui moi takte anui zonga abyang sum lo lang ta son mana duat taka kalo chula kalo fo ve thin te kamin sha chhuat tir ani amit meng fia kak mai te son mi poi soi ngai lo ani zia a entir ne mai in ka sia a asam chu fil fai takin a boka a form la chu a in me reuh phian le ngal chu zong aya ka mit la tu chu anui hmel le a hmela son alem pakhat ma ka hmu lo wang ani anui te chuan a thinlung zong in anui ani ti a shat ngoi ngoi mai ani sutiang mi so hmu reng tur se kanat na po hian zia lam apan ve ma na ke hian enge mo ka ngai to le tuna min hmu dan thinlung sak le thinlung vot tak anga min hmu hi ka du zok ka thinlung chhungril nat na te hi midang shet ve kher a chul ka ti lo tuna he hospital ka kalchan po hi tu ma shat thiang ani lo
Dr. Samuel ka pan reng wang hian midang po hian min ring hlel to mai thei mahse ka thei to pa ka in thup ve avangin tuma in min man chuak tak tak ngai lo ka hma a hmeichhe pahnih chu mel le zokin an lampan chuan ka kala an zon ka thlen chuan kha hmeichhia kumnga liam ta ami min hriat chhuah tir tu ngei mai kha siang takin ka ena a hmel chu a hla en ain a hnaya a lo tha zwal sau zawk boka a hmui sin no chek lipstick hnoi wanga mawi ni lo hmui no tak mai sawn ka mi ta tlat nia ke hi karil ru adik lo nge ka pa ngai tran zawk don khang kum liam ta chung khan kanuna hmeichhe pakhat chauh alanga chu po tuna chuan ka thinlung phe ka ta hi no re ani to mahse ka thei ngil pum hlum chu ka ti lo ka be mai zo ka ni doctor enge tu na ka din hmun sia hi ka soi thei ri lo dam doi ka chaw le phot chi anga chu chu ei le phot ro ka dam chwa khera ngai lo ania eya tul na ka shelo chu tiang soi su i taksa hi en kol thata ngai ania zu te kha in bak bak to su chuan bike chak tak taka khal te kha sim ro tlang deuhin tuna hian kan soi ange siang takin lo ngai tharo a tir kha chuan mental lam ni mai che in ka hria chi a thu soi lai chu ka lo ti top pata mo chuan ke chu enge ka vin deuh shoka ke aya khang hun kal to khan ati boy dan che ishi zo mahse nang chuan apun run zongin thil i boy pui box si chuan enge kanat na dang le chu do thailo zet chuan ka han vin le shoka nat na chu ka ti chia ngam ri lawa a in tran mai chawani chuan nang hian lung thalo i nei ani mahse lungai su aladam theilu tuk a in tran chawalom ka soi tum zok tak chu i thil ti thin hi isim lo chuan inat na dang hian zwal lam apan the ania ati dam dapa dam hi ka thalhel to hlol lo an soi thin pathian hian ka chunga za anga yanga ka thi ma theinan hengnat na te hi min pe ani mai zok lo mo Jessica POV tinge voina ka hmuh pa kha karil ruwa a cham tlat na chan hi ka shelo a hmel te kha chu soisel bo ani ringot a hnar ngul in wa fu takte a hmui sexy zet fo nuam tok tur vela cha tep te chu thushan ala sen no chek zui amit meng te la kha thimu pin rum ul ma se amit meng moina apol dal phasi lo avun rong te khango hlo ka soi tur ni si lawin a eng nal tok em si a pian phung te la chu Mizo mi pa chuan asang pola ni nge yang a taksa le a san zong te la kha ala input moi em zui ha Jessica la rat pui tu nei ngai to na kha keima le keima po hi makka in ti hial zok mi pa tu ma hi kala hnai chin lo ka pa ti lo chu engwanga he pa ka voi khat mu na ami hi vein karil ro om tat nge ani ka shelo ama ka ngai to zong te hian ka lo nui ver zel a thlak hianin kanu in miron aw awangin ka ngai to na atang chuan ka har chuak zoka zirsang zela POV ka chau dewa wangin khuma mu chungin kamit ka ching diar diara tlem ka lo mu ve se kanyang ka muddo na ka dam doi e thin ka e lo hi chuan he mu mang hian min ti har ve zia a arei bera minute som panga bak hi ka mu ngai lo hemi wang hian dam doi e ya engma shilawa kha ka thlang thin reng ani flashback kano sen lai atangin kanu le pa hian min ompui ngai lo tluk ani a kan ompui te kuta min da top thin ni khuwa alo reya kumte ka lo tling chawa thil te ka lo hre thiam ve chana kanu le pa chu thalhel ve viau thin ma ila katan hun an nei ngai lo an sum do na chu an thu pui ber le an ngai sak ber ani ti chuan mal reng le ngai sak tu nei lovin ka thang liana ka mamo po ka soi man ma in poisa min pe topa mani in boy pui turin min kal san top zel kano pante tak tak lai school ka kaltran chho ve lai kha chuan kan ompui te kha min boy puin engkim kha min ti sak thina nu le pa hri chang lo hial khopin ka om ve mana ma se thil zia rang ka hre thiam tel tela ka thian te an school bang an nu le pa ten an lo shrai thin te kha ka otin ka thik thei em a ke ve chu kan ompui te hau khan min lo shrai ve mai thin karel ru a mani in khongai na le in sit na kanuna alo piang chuaka ka thian te hlim taka an in fiam na bula in fiam ve te kha ka in sit trana ma ania nun du na ril ru min pe a no pangte ni si khan karil ru ero a shi om ngoi si ka chak ber thin chu nu le pa mangai na don kha ani ni kha chu zirtir tu te chuan
parents meeting an kawa kan ompui te po shil du lawin kanu le pa chu ka shil ve nge ya an local tur thu min tiam bok khami chu ma ka hlim zia kha thil ka sha thiam thei china ka lom ber le hlim ber alani hialang chumi ni parents meeting an ko ni chu alo thlenga naupang dangnu le pa te chu an local supa amalte te a ko lutin an ho le zela naupang dang zong zong chu an ho kim to keile naupang dang pakhat chia hi kan to a chutia be sei taka kan lo thlelai chuan nu pakhat le pa pakhat hi hmanh dewin an ron in zuya kabula naupang chu an ron kwa a an lo tlai wang chuan ngai damte an dil bok khalaya ka dan kha ka soi fe thiam lo tra wak mai kha ka du a mahse mak tak main ka trap thei mi lo khwa atai duai to ani ni atla chep to nge kan ompui te kha ka lo shil mai lawa te ka ti le a mahse chu zong aya ka ril runat na chu kanu le pa khan an thu tiam an bo chhia ani khata tang khan kanu le pa te kha ka hota a an chunga po be se engma ka nei to lo khamini khan kan zir tir tu khan min thla ho to pani kha kanun chu ngai sakna nei lo nun chuan kanung chho pe mopa hayar hel ka local ve theita kanu le pa te nen chuan kan in po lo tiala ka te lai kha chuan kala ti lui theya mahse tu na chuan ke ngei pu in an bula thlak hlel na ka nei to lo kamamo ka dil chuan min pe a abak chu kan in be ngai lo khang ka te lai hun tang khan damdoi tel lo chuan kamu thei lawa ka te lai ti ila thil ka sha thiam chin ani mai thei atir chuan anasa lawa arei tiala anasa ve tiala ni classroom le thapa chuan keima che in ka thu a ina ka tampe miaw lo awangin wa chhuana tur ka zong hi ani ber jok thin bike te chu chak tak taka khalin racing na ate ka tel thina zanrei tak thlengin racing in ka chuak thina chu then khoweng mai ni lawin Mizorama chuan ka larpui ta chiama kapa hi sumdong hausalar tak ani ka ti to kha hemi wang hian ka chanchin chu lar het tak ani mahse min soidan dik lo lu tu khi kanuya jazo phabadwa swal min ti ni chu kanuna hian duat ti thumal hi a ve ngai lo nui lui hak pa chuan ka ti chuak supa mani nuam ka ti miawa wangin midang po in min chim boi ngam lo mi chunga ngil nei na le khongai na po kalan tir ngai hek lo ka Thinlung hi vur ang mai in a khalani khanu ka ton ma lo khachu ni dang ang bokin ma taka school ka thleng le a ma se bu in chu ka ma saber lo tat hmeichhe pakhat ngo wing lian vak lo te hi alo thu a min lo nui le vera nui po nui le lo chuan ka thut na lam ka pansan maia ma se chu nu te reu chu ka bul na ya ron kalin min ron be chiama anui zong te chuan abyang sum te chu alang kek rewa acute tak zet a mel tha in hlim sang reng mel hi apu boka maktak main ka ngai na ngal em bok ani ni tin mai chuan kan in zui ve te ringa kanuna har satna tam tak po ama wang hian ka thei hil pha ve hialani abula chu ha dam thlakina nuam tak zet ti chuan lo in betlang nel tanana na chu feeling lo chawin kan in ngai zong ta a tabial nu mai ni lawin kanuna mi hlu tak alo ni ta hialani atel lawin ka thei lawa atel lawin he khovel ma chhon hi ka zwam lawani ti chuan in kop chho zelin kanun po hi a in thlak danglam na sa hle a amma anui ngai lo kha kanui ta fawa ama awangin ka engkima ka engkim ani mai zan khat ka leng chuak tur chu ka pa in chuak lo turin le anruala an sum don puite ho nen party an ba se kal ve turin min tilui kata zandanga po min som fawa ma se kal tumna ka nei ngai lo ma se tun tum chu angen tak mewa min ngen awang khan ka kal ve ta a ra chu asur chera traffic po athol viau motor tan hmuh tur a meu lo kan driver po chu atan sak ve viau kong koilai taka kwal tur chu akwal zo talawin kham sang taka chuan kan motor chuan kan tlan diam ta a kamit te chu kameng tha thei lo khoya nge kanu le pa an po ka shelo ka chawlu tuk chu meng thei po ka ni lo ka taksa la chu a che thei der si lawa kabul hnai vel chu thei le thei lo chuan ka en kwala ka pia loka chuan kanu chu thi hnuang hian alo leta ban tum chuan ka ban chu ka phara ma se ka ban thei lo ka zoi veka ka khommu a fe lawa a thim ta vek ka harle chuan hospital a ka lo to a kabula chuan kan puinu bok chu ka hmule to khoya nge kanu le pa tia ka zo chuan anni chu heta an ve lo na a ankal ati chuan makti awangin kameng bial ko ka
engtin ma an ve lovem ni hliamte an nei lovem ni lau thong tak chuan ka han ti a ai anni kha chu maktak main hliam na lutuk an nei lo ti zongin min changa ani kanu kha thisenin abal khat vekin ka hrisya ka han ti le a alu le asala khan hliam tlem aneya a hliam omna lai ka alo thi du em awang khan hliam na satak twar ang khan a lang ani ma na ati a kanu le pa an that chuan an fapa hospital a omin har chuak lo ma ila an hna ba kan ngai twa dun lo ti ka hriat awangin kabula an ve lo chan po ka zot du lem lawa damdo in ka chwa san na po ka hni lai ani le to kim kimi po aron kal jing viau kan che swal zan atang khan ka mut thei lo azwala damdoi ka epon omzia a omlo thin mahse kim kimi kabula a omrenga kabula chuan ka thla amwangin ka hadam hai thin reilo te min kal san pon ka chi bai ngal vek zela chu wang chuan ani pon a thei top chhoin kabula a tambok ani zir vo in chu ka boy lu tuka ka local man don lawa mahse tlai lama chuan ka local thawang message sin meron shila a boy miau chuan ngai viau ma ila ti lui ka tum lem lo ni chu rei ka ti khop mai ka phone la in phone a sang thei si lo tuna dar nga ari to a tini ka phone a chan thei lo ka thin chu arim hlur to a achang le to swala to ka ni theyengem ka ti le thul ka dan chu a boy veka ka hle hle thei lo ani ber mai rei fe nuwa an ina kal ka tum taringota an in ka thlen chuan bel ka meta tu man min chang thei lo kongka chu ka nem dewa alo in kal lo bok nen ka lut lang vele maya in chunga chuan ka aw kwala tu man min chang thei lo kim kimi chu ka aw vak vaka min chang thei bok si lo ka beidong chuan chwale mai tumin kongka ka hung tur sia chu kim kimi nuiri ka hriat awang chuan phur zetin a room lam kapana a room kongkhar ka hung sia chu ka khong hal vek ka thin rim lutuk chu in sum man lawin kim kimi chu khumatang chuan ka pot thawa seruak veka ading khongla le mitui thling piawa min en chu ngai pui mo du lawin ka aw khum shepa sex alo man pui pa chu pot tholo pin a shoka ka rek ngala ka thei to pana in ka hnek bok lal sangkim enge ka sunga hian du khop lo i nei chu soiro tiang khopa chi tur hian i lo rob zok em ni ka ti vin shoka ka ti pal ti zongin min changa kun ngula a in hit fe feya atok min hmangai ngai mi alo tu tan hian ka lo rin om thon mai ani kan in kar chu atop ti pa in ka pension ngal pok poka amit tui tling piao chung chuan zira min ngai dam ro aron ti thop sata ngai pui mo du lawin ka chuak luya mahse ka Thinlung hi ana veng veng tiang reng renga kana thi ka lo in be se ngai lawasin ka Thinlung atike chhevek ani ka huat luk setin ka la hmangai thosi ka damdoi ein omzia anei lawa ka budve apiangin kan che swal zan na thil thleng le kha zan rapthlak tak kanun zong zong ti chetu ka hmangai chunin min ti na dan kha ka manglama ka hmuzel mai si.A ka manglam thlenin he thil hi chuan min ti bai zel don ani hi end of flashback kamit tui chu shulzokin ka thokanga ka turatan chuan anasato ma ani tinge he khovela hian ka lo pian ve mangai tu nei lawin he khovela hian ka lo pianga mangai tu nei lo bokin ka thile don ani hi ka khumbula damdoi ka da chula in ka humle zewa darkar chen vetal ka mul ve pun a tha thi in muttumin ka bele a story te hi ngai nom mi ti a story dang ngai nom tak tak i ngai thlak zel du chuan kan channel hi min lo subscribe sakla notification ka on ngal bokla athar kan da apyangin i munga zung zung theyang